he thalak hi han en wang la eng thil ngei mu atira chuan ni she thiam lo mai thei ma se he hi tu na kan ngai thlak tur nu pakhatin mu thei lo tharau a chen puina finfiana ania adang tam tak pola I mu ve huna chuan makiti ve viau mai thei ani tuna kan ngai thlak tur hi nu pakhat ram huai somkwa pahnih te ne na cheng hau chan chin ani he Peter tupa Carlos sian api hne na changa a in ro chun chu a chei tha a in hlui to lamani ba ka enkol thadani lauti a hriat hle a chhuat thing phel te chu alo nge tin alo moina sa to a kiltin mai chu lo ata na tlak to lo awangin siam that turanga a hle chen na tlak a chho a shalatuma a chena saber api pindana chuan tho chan photatum a chhuat chu a khok masa a chuta chuan a carpenter roi pakhat chuan thingrem te in kal tlat chu a mu chuak chu thingrem te chu a hlui mel to angreng khop maya a cha bi a nei boxi lo awang chuan a hun sak thei tu tura pana a hun thei ta ka chuan thil mak le rap thlak taka mu chuak he thingrem hian anau pan laia thil mak tak taka ton te kha a shil fe ani kumsang kha jakwa somkwa pathum khan Carlosi kumsom pahnih mi ni in api hi inrin ni apiang in atlo thina Peter fel du le ngai nat tak pi Carmen Soto hi lekha bungai na em mai mi ani a ina chuan chhuara chewa a lekha buina khat vek chin ma se chan shiat lavin api hi azia danglam thut thina Carlos chuan api je danglama chuan a thalo lai hlir a she thung api chen na in chu alianin living room pahnih a oma room dang po a nual api zia chu mak ati deuh thin ma se a in chu nuama tia wangin a kalfo thawa naupangani angin api in zau taka in bi ruk siak velte chu nuama ti thin ani ma se hetiang chang hian thil mak tak taka thleng thina apuitlin hnu poina thei nil thei mi alawani a thil ton hi a hlau em awangin atakani aring lo hial zoka ama po a in ring hlel hialani api ina hian mi khwal pindan pahnih a oma a pakhat zoka chuan Carlos chu amu hila azun chuak chuan a kai har bathroom kal tur chuan a thauna na a bathroom pana akal na lai chuan thomak taka hria a chaukalama chuan chair book thei thom chu a hria a thim veka laita on ngam lawa wang chuan engma mu thei lo lau tak chung chuan kalson ngam lavina ding ringot chhuarin hongri chu a sheboka rukru an ron lutani a ringot a hlawa wang chuan a che chhuak ngam to lawa bathroom a chuan a sahim nan a biruzan khwa thak ringot ani atuk zinga chuan api le pu te hne na chuan zana a thil ton chu a shila in chung chu an han en fi angiala ma se engkim chu a hmuna alola veka thil fel lawa lo rukru lu ruk na ang po a mi alawa a thom shiat lai kha ama chia ina a lai ni le ngala api le pu de po an lawani kumsom pangami ani lain api te chauka a hian thingpuya ina chungkwa a anin mu khom chumani nge a thingpuina wa chuan thil hlim thla mak takhi alo langa a hnunglam kong kabula ding ni tak lim thladum thla chu ani heti lai vel thau hian a naw dang te nen school chol lai ani awangin api te ina hian an khoma ni khat chu anin fiam lain ama chu atlan kwala an koridora atlan lai chuan thil kang rim chet takhi a hria a mi tuemo reitak in bual to lo rim nen hian ate khin ber imbi ruk siak lai ania a naw te zinga mi rimani ringin arim hmang chuan zon chwa atuma rimashian na lama chuan a kal zela in hnuai ber bathroom chu a thleng hlola bata pa chuan biru anom le lo she turin parda chu a keu thut ma se tu ma an lo chuta tak chuan mi tuemo hian a hnunglama aron sika a hoilet ngala tuma musilo aron si na lai chu a ena kutin thla alo lang kul mai a unaw te zinga chu tianga chechak
mit khap kar leka bo man chu an oma ring lo anua a unaw de chu azot le a tuma chu bathroom a an lo biru lo shim shimani hei lo po hi thil ton dang mak tak takaneya soivek sen po ani lo kumsom pasari mi ani lain kumthar an loma wangin apite ina hian an variak le a khofing cha hun lai vel hian a khuma chuan a in hervel na a ke hi a dek fu a ria pui nei chuan thil pa ngai lo ani shan lo chu ke chu a pet pala ama po a har pha har chiang cha lo chuan a ke mang thavin ke chu a dek fu le a aru ema witling ke nge yani in a shebok mi pa nge mei che ke ani a shelawa aka zinte zinga chu tianga ke lian chu nean omin a shebok si lo abulamu chu tunge ani entur chuan a in hera ma se tu ma sira chuan an lo mu lo atuka achung de bula chuan a thil ton chu a soya puitling lam chuan a fiam thu mai mai anga an lo ngai saka ma se aka zinte po chuan thil mak tak an ton ve thu an lo soi sap sap hemi nuwa hi chuan a lo tlang wal ve to boka api te ina a kal chang po in zana riak to ngai lawa atlo zeu zeu ringut to a chuwang chuan ton anei to lo api a boral hian kumsom thum pasari mi ani to a api in a in chu a mingina da tia sha chuan makati hle nge api hian tu pariat lai aneya ama athlang chu tun thleng hian makala tireng a in chu a hlui to in a cheve to kan ti to kha heiba ka hian arima che em mai boka chuwang chuan chei thata shal chu atumani tuna chuan thingrem chunga mi te chu chiang takin a mu thei to a le khabu chanchin bu phek hlui le no chi sang sang te anni thalak te chu ara pom hlom ema heng thalak te hi anni heng thalaka te hian thil fello I mu theyem angaya chadlo awangin anu hne na chuan thil omzia azota api in athan thlenga alo zep char thil chu anu chuan a shilta ani api a chen lai po khan a in hi chan enge mowangin a chei dang lam reng china anu in thudi ka han shilta ka chuan ano pan laya a thil ton te angai to akir lo thei lawa puitling mani se a multhi ading vek theyani anu no pan lai hian pikar meni chuan a thian tam tak som khomin a ina hian le khabu an siar china zialte zu in lian takania wangin room shan chawa anom shang dia da le khabu an siar vek afanubula chuan book club an din thu a soi maya henga thian haude nen hian kar khata voi ni tal an ina hian anin mukhom china chutiang chang chuan Carlos anu chu anu te ina anu chuan da dai thin a omve an phalsak ngai lawa a chan po an shil du ngai lawani kar khat top te anu te na chuan a om china anu hian aron ngai sak ngai me alo heti hun lai vel hi kumko ajanga kumsom pali ani lai inkarania chuwang chuan thil she chiang thei rualani to ina a ho chang chuan chuata bati farna nu chu a muzia a chang chuan bati hlui man nu te chu chhuara le in chung bungrua mun sang sanga chuan a mule nol thin anu chu bati chan chu azo china chung china atana an man china ni thuina chang mai china ni ma se Carlos a thalak mu chwa vel a mu veta ka chuan anu po chuan thil omzia chu a shefia wara a chiante an lo kala pianga anu te ina a omzia chan chu thil dang dai ani ti a she thiam ta ani thingrem chunga le kha de chu an chiara a chen chu le kha thon ang dewania ma se chu ta chuan thashang som kwa pahni te chanchin chu a lo in ziak me che sang le ke sei takte pui thiam mai blur vek lukol chung chang te mishing ni chia lo mishing pianzia ang si nei chungchang te le thil mak tak chu a inzia ka thashang som kwa pahni te hian landan dang cheu an neya
chung chu chiang takin a in ziak vek ani heng thlasang te nen hian thil engemaw an ti ho thin ni in thalak atang hi chuan a langa ma se api hian heng ramhuai te nen hian eng thil nge an ti thin a thian te kha eng ang mi nge an ni ti hriat thei ani to lawa ma se Carlos chuan api kha which doi thiam Peter ramhuai bechin ani nge yarin thu a soyani a hmel ngai na tom le nui sang phena khan thuru rap thlak le hlo om alo in phum ru ngei ti chu arin dan nget bur ani ano pan laya a thil ton zong zong po kha heng thil te nen hian in zomna ane nge ya ringa a hlau le nu no hle ani thalak te hi api ina thu ruk thingre majanga a mu swa te vekan nia thalak tak tak an ni zankhat po Carlos anu hian bati hwal chunga an chubial chap lai le thil engemaw an the kwal lai alo mu to a kumsom pakhat mi velani lain ani nge anu te chu an wang mai mai ani aringa angai ati chalo du lem lawani api khan a ina hun mang tur khan angeni na ngen china akal lau ngam ngai lau kha ania hetiang thilvel nen hian in zomna aneyanga a ina kal tura a somzia khan chana nei nge yaring ta a chan tu ro mangai to thiam lo ma se arab em thawani he thil chung changa hian thu chiang tak hria da chak om hlea ma se chung komal phau theina ni awangin Carlos le achung te hian an the lar chiam du lawani thalak te hi an en chiang le chinla irin zong ani em hei ai po evidence chiang po Carlos hian ala neya ma se anei ti chi a soi du a api hi eng chiang nge ani irin vele ka inti huai ve wania ma se zan rea chuan he thalak te hian min ti phu ve zok the ole tunjuma tan chuan khate zong kha ni le ri phota adop thlenga min lo ngai thlak sakawangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel he mi lo subscribe sak ve don nia